Lenlai thlirtute chibai kan buk chauh a, tichuan tun tumah hianin thil special deuh in request ka rawn pe chhuak dawn a ni. Chumi hma chuan Lenlai sponsors tute hi MZSRLM te an ni a, anni hianin an department hnuaiin scheme tha tak tak an nei a, thalai te eizawnna tur te tin bakah chhungkaw tana intun nunna tur chi chi hrang hrang an department hian an thawk a ni. Hna an thawk a ni. Tichuan kawr hi nalh khawp mai a, hei lenlai tih special deuhin RB ho in an rawn print deuh thlap mai a kan wardrobe te RB impression te hi jersey atanga incheina i thil i duhthlanna engkim mai a kha eng thlalak pawh ni se an print in an siam thei a bag thlengin an siam chho tawh a ni tih kha sawi leh ta bawk ila. Tichuan in request the Beckham family Tun episode ah hian kan ti chhuak dawn a ni. The Beckhams, The Adam Family, The Beckham in hmeh dawn viau e tiraw. Tichuan fakna kan thlir ho zuai anga ka rawn let leh chuan tunge David Beckham atangin ṭan ang aw. Ais! Pu Sanga ten inhlawhna tur an nei tawh reng reng hleinem. Ais! Inhlawh nei vang deuh nia. Sawma nih saw. Sawma lo kal teh. Ehe, scooty thar te nei tawh bik. Ais! Enge awmzia? Scooty nen te inhlawhna tha deuh hria mia. MZSRLM, DDU, GKY hnuaia thlawnin kan training a. An inthawh tur min zawn sak nghal a, kan thawk deh lawm. Ehe, Rina nen pawhin kan training ve duh ang chu, tunge zawh fiah chi? Aish. District in DRD office leh BDO office ah te advertisement an tih chhuah hunah zawh fiah theih reng alawm. Va zawt fiah ve ro. Thingtlang tha lai kum 18 atanga 35 inkar eizawnna tlak thiamna nei duh tan DDU GKY hnuaiah a thlawnin a training thei e. Training duh leh hrechiang duh tan District in DRDO Office leh BDO Office ah advertisement an tih chhuah hunah a zawh fiah thei e. Eizawnna tlak thiamna nei turin DDU GKY rawn bel rawh le. Awle tikhanin in request chu the Beckham family tih a ni. Beckham te chhung ka kal dan in hre chak a ni. A awmzia takah chuan Beckham family hi keini Mizo te mai ni lo khawvel hianin an ngaihsak a, an hre chak a. Victoria Beckham a lo che lo bawk si an hun laia Milar pahnihin neihna chhungkua an rawn siam chhuah a ni a, Britain-ah pawh British-ah pawh an ni hi Royal Family chi khat an ni, an thisen hi lalthlah an ni tih mai loh chu an an Royal pakhat te kan ti lo thei lovang. Tichuan hemi chhungkua lo chhuah theih dan Beckham-a chanchinah hian lut ta ila, pa ber atangin kan lut chho ang a, nu berin a rawn tikhan a rawn indawt chho dawn a ni. Tunge Beckham, tunge David Beckham-a chu maw kan tanna tur a ni. I don't believe it! David Beckham scores the goal to take England all the way to the World Cup finals. Give that man a knighthood. David Beckham an lo. Pian chhuah danah kan lut ang a, an chhungkua atangin kan tan dawn a ni. Football a chilh a bikin Manchester tan em em nu leh pa ten an lo enkawl seilen a ni a, David Beckham-a hi an home game en tur hianin London London atangin Old Trafford an an kal zak zak pei a ni. An chhungkuain hei vang pawh hi niang football an at chilh chhoh ve em em na chhan hi Beckham-a pawn a tui chho em em a, chhungkuain lo zir bawk nen Ridgeway local team-ah a khel thin a, hei khelh naupang laia khel thin tih ang chi kha maw. Tichuan, khawvelin a hmel hriatna a rawn kan tawn a rawn tawn chhohna team lian a luh chu Manchester United ah a khelh kha a ni. England tan a inlan thin bawk a, ram tan a inlan thin a nih ang hianin ani hi an ramah pawh lar chak em em a. Tichuan, Real Madrid ah lut chho lehin a hun tawp hi LA Galaxy ah a hmang ta thung a ni. Beckham hi sangha zakua 75 May ni hniah khanin Ted leh Sandra Beckham te inkara lo piang a ni a. A pa hi repairman tih leh appliances thil enge khawl leh thil chhia vel siam thiam hi a ni. A nu erawh chu hair stylist a ni a, farnu pahnih a nei bawk a, ani hianin tin Beckham hei hi a inkhelh thiam mai bakah a pian nalh em em mai hi mi te hip tu a ni a. Ih amah hi model a ni sa nghal tawp a chuvang chu a niang amah pawh hian clothing line an nei chho a clothing line hi aman an ha phei chu hlawhtling chho em em a ni tichuanin fit ruk lai a sang a lo ni bawk nen maw amah hi tun ah clothing line kan sawi tawh a tichuan ama pual a sum neih bik hi sawi ta ila Beckham ah hian ama pual hianin ih. Pound ang zawnga chhut chuanin pound 350 lai a nei a ni pound million maw million 350 kan convert tawh lo mai ang chuvang chuan car te pawh a nei tha tur a ngai ta ila a car kawl hi Rolls Royce te Porsche te Chevy te Bentley te tin Jeep Wrangler unlimited a dang a te sep a tam lutuk handset chi hrang hrang I kawl teuh ang deuh awm tur ang khanin Beckham atan chuan car hi chu ni e a toys pakhat ve a ni a, a kawl class hlawm a chhe lo bawk a, tunah hian pakhat a zuar mek leh nghal a, tuna a zawrh lai mek pawh hi a hralh to em em a rinawm a ni, amah ina a car duh em em car rinawm em em kha a ni a, tunah hianin on the market ah an han dah ve mek chu a ni a, tichuan David Beckham bikah chuan Alex Ferguson leh Fabio Capello te hi a mentor a mi ngaihsan amah a nih anga chhertu nia sawi a ni. Beckham hianin ama football academy Beckham Football Academy a nei a, tin Beckham tana thil pawimawh pakhat chu number seven hi a va han pawimawh em? Beckham una number seven pawimawh zia leh Beckham a fan tena number seven an duh zia hi chu ih thil chiang sa maw? Thil hlauh zawng a nei ve tho a ni, mihring a ni ve tho a, hlauh zawng nei ah chuanin ih hei fear hrang hrang mihring chuan an nei thin a, sava a hlau a ni, sava a hlau teh tlat mai a ni, sava hi eng nge aw engtin nge an sawi kha ah sava hlau hi fear of ornithophobia an ti a, ornithophobia chuanin hei bakah hian thil hnawk hei eng nge hnawk nuaih Chiang loh deuh awm ang hi a ngaih theih loh bawk a chu chu acrophobia ang pak ang chi kha ani hian a nei bawk a ni. I tih theih duh a nih chuanin room ti hnawk la sava te i hmuh vel anga maw kha ka bag hama tih theih dan tur a ni a. Tichuan hlawhtlinna lampangah hian lut ta ila a hlawhtlinna ah chuanin Real Madrid ahh Tangin nge kan sawi anga engtia kan tih ang aw La Liga title Madrid a lak pui hman a tin trophy lian tham hi 19 a football career chhung hianin a chawi pui hman a ni tichuan world greatest living players FIFA list ah top 100 zingah Beckham hi a tel thei bawk a ni khawvel huap naupang te tan a ni hi a tang nasa em em a naupang rethei te tan khawvel pumpuiah The Beckham Foundation UNICEF Fund 2015 atangin ih a rawn tan a ani hianin tikhanin 2005 ah khanin UNICEF Ambassador UK tan ruat a lo ni tawh bawk a ni chu umm eng nge ni a thawk nasa em em a a mihring pui te tan ama chanchin ziahna hi a ti chhuak tawh a hetah hianin sakhuana lampanga a rinna a rawn tarlanah chuanin Judaism ih hi. A rilru milpui eng nge ni a zia nena a milpui a sakhuana angin ani hianin a pawm deuh tlat a ni. Judaism hi a va ni kan tihna a ni chuang lovin an rinna hi a check mil zawng a ni ti zawngin sawi ta ila. Tin Beckham hianin hobbies dang a neih chu thlalak nuam a ti em em a, photography nuam a ti a, tin hei bakah hian music a ngaina em em a ni. Hei vang pawh hi niang tiraw Victoria Beckham hi a lo neih music a ngainat vang te pawh thil ni thei a ni. Tichuanin umm. an innei a Victoria in khan an inneih ta an inneih dawn khan boruak kha so sang chho lutuk a thla an han la a inneih thlalak bik a kha cover tawp tur khanin OK magazine ho khanin rawn ho ta a ni hetah hianin 2.2 million pounds in 2.2 million pounds in an inneih thlalak bik a kha an ni chuanin inneih thlalak man an seng ve lo a an rawn chawi zawk a ni OK magazine ah ka en ve ngei a ni keipawhin maw tichuan movie ah chuan Bend It Like Beckham kha Beckham tana film an siam a ni a a hmuhnawm ka en keipawhin in lo en ve tho ka ring a Bend It Like Beckham ah kha chuan hmeichhia zawk kha changtunu ni mahse kha film kha Beckham vanga siam a ni tih kan hre leh hre leh ta ila. Chuan an a nupui nen an inneih dan chungchangah hianin Spice Girls an lo lar chho a, an rawn lar tawp girl band lar hmasa ber pawl an ni khawvelah chuanin Victoria a lo tel bawk a chuan Victoria hmuh hmasak ber hianin a chhe lo ti lutuk a khi nu khi ka nupui tur a nih khi a ti nghalin an inhmelhriat hma atangin a lo sawi nghal tawh a star an nei chiang em em mai leh nghal a ti rawh chuan nupui tur a ti a an inneih ta a Victoria ah khan kan lut dawn ta a ni Victoria lo lang ta chiah Victoria Beckham hi tunge Posh Spice kan tih thin bakah khanin a zai thin a band a tel a che lo a a inchei nalh thin a clothing line ah a bawn em em tih piah lamah khan ani pawh hi chhungkua khawsakna lampangah chuan Victoria hi middle fa nge ni middle class family mi hausa lutuk lo maw mi pangai ve mai atanga lo sei lian chho a ni a ti hianin ani pawhin a vanneihna rawn pawt chhovin taimakna zar te pawh aniang chu girl band ah an rawn lut chho a ni Simon project hlawhtling te zinga mi Victoria a ni a Victoria chanchin Zinga i hriat loh tura ka rin pakhat chu Victoria Beckham hi a chang chuanin an concert hian Spice Girls ho concert hianin ih a sound in in ngaihthlak chuan a chang chuan hei sound a part kim lo ang deuh te pawh ah awm thinin in hria ang sound lampang hre chiang chuan khami kha Victoria Beckham hianin eng emaw hla bik angah hi chuanin ama microphone hi a mic a hi a off daih zel a ni tin off tur pawn an Thei hi inhnialna a awm a, off turin an ti tih a awm a, tin amahin a off tih a awm bawk a ni. A chhan chu anmahni Spice Girls ho zing hrim hrim ah kha chuanin ahh aw eng nge ni han ti lual lutuk lo ber a ni ta a, amaherawh chu item pakhat ti hlawhtling tu zing ami ti lar tu zing ami mi star rawn chu a ni leh lawi bawk si a ni Victoria Beckham bikah hi chuanin mic off thin a erawh kha chu ni amahin ka off thin a lo tih pawh a ni thei a ka Girl band pui dang te ai ka member pui te ai khan kei chu ka cheng vawng a ka in vawng a mi in vawng mi ka ni a thil hi ka duh tui em em a tin ka ka band mate te chu zai vak vak te au vak vak te han lam te pawh an hreh lo a tikhan an au lung lung thei mai kei chu ka thei ve thin lo a ni a ti a dawhkan chungah lam ro tia music video ang chi te pawh lam tur an han tih ang te pawh khanin a hnuai a en fiah a thut a ngheh leh ngheh loh kha tikhanin thil engkim kha a lo study vek zel mai ni Victoria Beckham bik hi chuanin. Ais! Pu Sanga ten inhlawhna tur an nei tawh reng reng hleinem. Ais! Inhlawhna i vang deuh nia. Sawma nih saw. Sawma lo kal teh. Ehe, scooty thar te a nei tawh bik. Ais! Enge awmzia? Scooty nen te inhlawhna tha deuh hria mi a. MZSRLM, DDU, GKY hnuaiah thlawnin kan training a. An inthawh tur min zawn sak nghal a, kan thawk daih lawm. Ehe, Rina nen pawhin kan training ve duh ang chu, tunge zawh fiah chi? Aish. District in DRD office leh BDO office ah te advertisement an tih chhuah hunah zawh fiah theih reng alawm. Va zawt fiah ve ro. Thingtlang thalai kum 18 atanga 35 inkar eizawnna tlak thiamna nei duh tan DDUGKY hnuaiah a thlawnin a training thei e. Training duh leh hrechiang duh tan District in DRDO Office leh BDO Office ah Advertisement an tihchhuah hunah a zawh fiah thei e. Eizawnna tlak thiamna nei turin DDUGKY rawn bel rawh le. Tichuan Victoria hi anmahni girl band bik chanchinah kan luh hrih avangin khatah khan a kawr hak tur hi a to fal bik thin a ni. Midang ho aiin budget a sang a, a thil duh kha ahh a changkang a, tin a hak duh bik a hak duh bik te lo kha chu a tih lui theih loh avang khan a wardrobe a kha amah hi an insen tam bik phah thin a ni tih hi a awm bawk a ni. Chuta tang chuanin Victoria Beckham hi engvangin nge Fashion clothing line ah a luh a, designing line lampangah a lu hlawhtlin em em kha chu a rawn chiang chho ta a ni. Tichuanin ahh Spice Girls lai bik kha nuam a ti lutuk lo va, nuam a tih lutuk loh vang khan a bang ta a bang pawh a bang hma reng a, an reunion dawn pawn a ni hi han tel leh kha a phur em em lo a ni Victoria Beckham hianin a bang tih ah aw reunion ah pawh phur lo pawl ang a nih chu a comfortable em em lo a, tichuan music an bansan hnu khanin. Contract chu a sign leh tho a, nimahse music no album pakhat chiah a release ta reng a ni tin khami album bak kha chu chawlhsan hrihin reh ta vang vangin ani hianin clothing line Victoria Beckham clothing line bik kha a rawn lut ta hlawhtling a, tin ih a sum pawh a la lut hnem a ni, hetah hianin a pasal ai hian a duai bik em em lo a ni tih kha ih sawi ta ila. Victoria Beckham hi nu tha tak a ni a, tin hei bakah hian nupui tha tak a nih na chhan chu sanghnih pasarih bawr vel khan Beckham-a ui rena lampang rinawm loh zuaina ang chi ang kha a rawn lar hluai mai a hmeichhe lakah. Mahse chutah chuan Victoria Beckham hianin midangin a a pasal an han dem zui tur kha vengin a bulah a ding a, a tan tlat a, tichuan a support lui tlat a, an nupa pawh inghir ngho. Ve deuh viau mahse inthen lovin ti hianin an awm chho tan a ni. Tin fa hi fa neih fa neih tam duh ve mi a ni a, tin a enkawl hneh em em bawk a, sum lampangah harsa lutuk lova pound pound a ni lo hei chu US dollar ang zawng chuanin million zali sawmnga a nei a ni. Tichuan an nupa hianin an hausakna belhbawm hi million zakua ang bawr vel a chhut a ni a US dollar million zakua ang bawr vel a chhut a ni a chu chu chhut dan hemi chhut hi a latest a ni chiah lova chuvang chuan tunah hian an billionaire chhoh dan hi ah article te pawh rawn la awm chho zel tur a ngai ta le keini pawn kan la sawi tur a ngai ta ila chhungkaw hausak naah chuanin England an royal family an queen family tih a kan queen a niang chu ai pawn an hausa a ni queen aiin hausakna hi sang khawp mai a queen tih takah chuan Beckham family te hi royal family thil tih Kate Middleton leh prince William te inneih pawh khan sawm an ni a guest list an awm a an rawn che lo tawp a tin Harry a te tikhan an awm chho zel a ni an an ni hi England royal family te nen pawn an chhungkua hi an inhnaih em em a ni tih sawi leh ta ila. Awle, tichuan Victoria leh David Beckham-a te fa kan lut dawn a ni. An inkarah chuan tute nge lo piang en chho ang. A hmasa ber hi Brooklyn a ni a, Brooklyn hi at chilh hmasak a ni a, tin a rawn tleirawl chhuak hmasa ber bawk a, star rawn a ni bawk a, eizawnna in lo zir chho bawk a, bialnu rawn nei lar leh bawk sia, tin rin aiin hei nupui duh hma dawn phian leh nghal a. Brooklyn Beckham hi sangha zakua sawmkua pakua March ni li ah a piang a, sanghnih sawmpali atangin model a ni tan ve a ni. A lar ve tawh hle tunah hianin a bialnu pawh hi a lar a, Nicola Peltz a ni a, an inhual tawh a, an ni hi an la inneih chiah lo deuh a mahse rumours thenkhatah chuanin inneih tawh ang tein an han chhuah a, an thlalak ah an zung bun bun a lo dan tawh vang tih vel a ni. Mahse tuina lampangah hianin Brooklyn-a hi photography lampangah a tui em em bawk a. Tin, a zir belh zel degree, photography lampanga degree nei tur pawh hian tunah hian zir belh a tum a, a tum ruh khawp mai. A tirah khan a pa hnung zui tur a ngaih a nih laiin Arsenal tan an trial ve a, tikhan mahse a thiam an ti lutuk an coach chuan mahse a kum ang aia a advance em em lo avang khanin a tling zo ta lo a ni. Chutia a tlin tak loh ah chuanin ani hian bansanin modelling lampang a luhchilh ta zawk a ni. Tin, photographer te pawh a la ni thei a ni Brooklyn-a hi. Come on. Oh. Romeo Beckham ah kan lut dawn a ni. Romeo te hi a fel a fel hmel ka tia kei chu chhe lo ka ti bawk a. Ani pawh hi a unaupa ang tho in a inkhel chho a, a ti chho ve loh loh a. Mahse Brooklyn-a hi Arsenal a luh theih tak loh avang khan a u a u kha Arsenal atana hnawl Academy atana hnawl a lo nih tak atang khan ani pawh hian inkhelh chu a bansan chho ve a ni. Inkhel thiam lo chu a ni miah lo a, model bialnu chhe lo tak Mia a nei bawk a ni. Hani Mia hi. Han sawi belh dan vak lutuk ka hre lo, amaherawh chu an chhungkua Beckham family te holidays hmanna ah te pawh a kal ve tawh a, a u bialnu Nicola nen pawn an tel ve tawh a, Victoria Beckham hianin a fapa te pahnih bialnu hi a approve thu a sawi a, tin a ngainat thu leh a pawm thu a lo sawi tawh a ni maw, tikhan an ni chu an zau zau deuh si conservative deuh hian an chhungkua an enkawl thu a sawi bawk a ni. Tichuan Mia hi tunah hianin Beckham Victoria Beckham clothing line a an model tel thar tur zing ami a ni bawk a ni. Chhungkua in tat lut tha khawp mai. Awle Cruz Beckham ah lut ve thung ta ila Cruz te hi a sweet reuh a Cruz tih tah chuan thil dang te min ti hre chhuak Cruz Beckham hi chu a pa hnung zui ngei ngei tur a ngaih a nih laiin a pa hnung hi an zui deuh thei nia aw ih Arsenal youth team ah te khan a train chho ve a ni chu a thleng chang deuh hlek a mahse official tak khan academy chhunga lut ang chuan registration awm lem lo mahse a join a ni tunah hian kum 15 vel a ni chho ve dawn tawh a ahh football ai chuan music lama eizawn an thlang leh ta nalh mai a eizawnna hi music lampang a thlan tak ah chuan a nu lampang ah kal tihna kha a ni deuh mai a maw hmelhriat te tunah hian producer lar te hmelhriat chho nasa em em a tin sawi tak ang khanin ahh progress a siam nasa a ni a music siamna lampang tur angah pawh. A tawp berah min kan lo kal dawn ang a sweet tawp Harper hi chu Harper an piang kha chu an chhungkua an lawm a unaupa te an lawm bawk si tikhan nu leh pa lawm bawk si Beckham lawm bawk si Victoria lawm bawk si maw hmeichhia an nei a chei tur an nei chho khan chhungkua kha an lawm em em a ni tawp mai a ni an fanu neih chhun an at chelh ngawih ngawih hi Harper a nia Harper tih hi ka ngaihtuah takah chuanin Victoria Beckham hi lehkhabu duh ber hi To Kill a Mockingbird tih kha a ni a chu chu Harper Lee ziah a ni. Nge Harper tih khan khami Harper vang khanin ani hian a phuah ta em maw ni le aw tih ngaihdan te ka nei ve deuh a mahse hei chu ngaihdan a ni thil official a ni lem lo aw. Tichuanin Harper bikah chuan an inchei nalh thin a, a nu hianin a chei thiam a, amah te hi simple pah deuh theng a, a pa nen an inawm nasa a, tin a unau te nen pawn an inzui nasa a, David-a hian a duat ngawih ngawih bawk a. Tichuan chanchin em em han sawi tur Harper hian tunah la nei si lo la nei hrih lo mahse home schooling a ni a home an nu leh pa ten zin nasat avangin a zui thin a inah zirtirna pek a ni a amaherawh chu thil mak deuh pakhat chu tawp nan kan sawi teh ang Harper ber hian a pa hnung a zui tunah hian an ring a an inrin siak luih luih a. Amaherawh chu prove engmah an la sawi duh lo a ni. A hmeichhia ber hianin Bend it like Beckham a rawn ti dawn nge pawh a hriat loh. Harper te hi football ah tui chho ta tlat mai a nih chu. Awle chu chu the Beckham family kan sawi theih chu chu a lo ni ta a. An chhungkua hi ni e, chanchin thar an neih chuan kan sawi belh zel ang a, Brooklyn a nupui neih te pawn kan lo sawi eng a, Romeo in a lo neih khalh te a nih pawn kan sawi dawn tho a ni. Amaherawh chuan fate hi duh aiin nupui pasal an ah. Nei duh hma chu ka ti ve deuh hlek a, nu leh pa erawh an puitling a, an enkawl thiam a. Tichuan, lenlai hi Doordarshan a chhuah hun bikah hian i lo chang fu hman ngai lo palh emaw i lo en hman lo a nih chuanin Lenlai Production tiin YouTube ah i search ang a, tah chuanin en tur a lo awm thin dawn a ni tih kha kan hrilh duh bawk chauh a. Next episode ah chuanin kan zo deuh raih maithei tih kha tlem ka sawi lawk thei ni hrih rawh se aw.